chuan huana phuin ka ve tuna hei scoot pawh zam leh chiam tawh hei scoot pawh na kin a chuan rah leh dawn lutuk mai an pawh lak tur a awm a mahse chawhmeh kan nei nual sia naikin a lak a tih ila hei helamah pawh mai ana ṭha lutuk an nei ṭha lutuk scoot hei ho hi scoot ania naikin ah chuan rah leh dawn lutuk a huanah kan chhuк ang hei an ṭam pawh ṭha lutuk mahse pangang hi a awm a kan vaimim pawh pangangin a ei a tlaiin a ei a mahse sahbawn sen Burma sahbawn sen an tih nge mawni khakha tuiah kan sia a chuanin a hna khan kan theih a kan ti hu a hna chuan hei samṭawk turah a tah helamah pawh sawn hei ser te serah tleuh te hei kham hnatung ania chuan thei hai ka rawn muk bang kha helai mi hi nia kan thei hai helai a rah ho hi nia a kung a lian vak lo mahse chung ṭuh na chu rah ṭha ve reuh lutuk a chawhna tur ber pawh hriat a har phuihnam hi ka ve tur ber pawh ka theih hlimh dawn lawm nei a thingthupui chu kan lei tawh a chuan phuinham leh thingthupui tlapawlh hi a tui theih lutuk a thiang a ziak no te te hi thiang no te te hi ka lang a a tui lutuk a mahse an sang hlawm tuk a chu silah hi theih tawp hian chuah a huan a chhuk tawh chuanin thisen hlu hi an tia video hi recorder taka lo dah nei theih hi ka tum ve thin a mahsengin tum chu kan tum a mahse thei lo thin a kan buai ve thei lutuk a panang a awm ang tih meuh hi lo ka hnath thinam te hna an thawk a a beng chheng deuh mai thei a in hriat thiam mai dawn a in an sa a thlang lamah kan chhuk ang vaimim awmna lamah kan pomegranate kung a tlu a ui awm lutuk a rah kum dangah a rah theih nen hei huan pawh an hnim tawh lutuk hei kan thei hai hi a mak lutuk a tihian hei a lian a chuan a hmin hma hianin a keh phuk phuk a tikhan a tha zel a kungah hmin ve thei lo rere an tih nge mawni ka hria thiam lo elo tum thum ngawt huanah hian vaimim ka la tuah a fanghma nen ka lo tuah a mahsengin khua ṭha lo lutuk a ka ti lai han video kan dah pawh ka duh a mahse khua ṭha lo sia phone a huh vek dawn sia ruah a ṭan neuh neuh sia ka lo dah ta lo mai a ikta lian khat ngawt mai ka hawn a ka veikhat karnah pawh ka veih hnuhnah pawh ni thawm a tam ve reuh lutuk a
chuan i kapi kan khwa mi hmun lai ami kha adam lo a lam lo in hun rei ta ko am to a kha lo dang tak thei nan in tong trai tu la kapu in min kal chan na rai si lo a kan de rui ha ve an tu ka kapi lo dam lo de se bok si nen dang bat thei nan lo tong trai tu ton na hay an hni po cha reuh lu tu pathian sara wana hian thai vel hi oma kan lei vak lo thai hi chu he vai mi kan vai mi e kha mani kala ka ti chu helai vel mi hi nia thang lama po chuan chu ei chu no tha lu tu ka le don hing thu pui ne han tui mai hing thu pui kan nei thalo wa hing thu pui chu kan leia oi oi lu tu pui nam chu wana kan nei tho wa le ngai lo in he no tha lu tu kan hei ta phang mara oma kan phang mara hi tui reuh lu tu ka sin ati hi kan ti em a sin mani a palian pui ka lo a hei vai min chu ti hian an thi le rengol se la a hrin chu ei theia hei chu te reuh tu ka ei dei don ei don tuk ei dei ha po ka hlan zui zui phang maniam tui chui ni hei po lak thei to vai min hi lak thei om nol don ni chem ka kang lawa a kan hi te ma khopa ti hian wana hian eng nge mon hi a chinga lei ngai lo in vai min te pawh panghma te pawh kan ei khawp chu kan thar mai zela hei halak tuk lut tuk vai mi hei phei chu a chang deuh tawh kinah chem nen a lo chuh le ngai ni a se vai mim lak lai dah dawn chuan no tu a ngai zela thla la tu thalak tu an loh chuanin buai thla ka ti tuan pawh hi kut pakhat chauh nena tih tur ni vang ani lak lak thei mai mai oi kan khua kan sin te khan kan in bulam mi kan oil palm thlai la khuih tih vel lam khuang thatiang tih vel te kha thla ka lo lang tia ka thei hmel deia kan in kan siam dawn avanga hman pawh tawng chu kan hawh sia bungrua vel kha tah thei ngai si tiang vang han hei hawluk kan pum lo ni chu tirah chuanin thali thanga tharuk vel te cham kan pum ani chu asing kan in siam dawn avang hanin hawh kha ngai ku sia kan hawh a cha in som tawh tu te pawh an awm nual a mahse kan ei hman tel hi kan leh hun a la mai te kan ti ta mai mai ei reng an pawh tha lu an sa te te panghma te vai mim ui pang lian a tuk saw su li le pang ka tluk mahse an dur kha ka lo lang
mấy khi làm chú vài mình rất tua cái máy này xong phát xia chung là mới tao làm được thôi cần sang về vắc xí nó ừ không cả đi tao lại tấn Halo, wahii bok mo lang kung ang suan. Purang solo ni. Tapo fang parate he. Vele den. An thur po kan chi nga pian an dia na nga. Laki na chon kan kanga nga kan rep le nga. Kan rep chon dei re the khom me. A rep ka kan ka hay lambak. Dara beng bu re ti khamo e. Tapo fang mara an he. Hey. Ôi mà cỡ giờ nó lặn lâu rồi thôi. Cái chút trội đôi này thì lỗ đấy chi. Ôi, thấu xí tâm tổ tục. Ăn sạch đi. Chuan chẳng khá bộ. Hey, tao bộ phong mà rạc đi. Vậy mình cũng ăn luôn tất cả này. Sao làm cho cái lỗ mẹ ngắt nhìn tục. Phản vỡ. Ăn lỡ cho. Ôi, vậy mình không ẩm nó tôi này hi. Ôi. Cái lỗ ăn lỗ họ. Lỗ là nghề. Cái lỗ là cho lạc nghề nghe tổ chi. Chính nền cái là nga. Cái lạc số hùn ạ. Video anh thác lỗ về lệ nga. Cho share trục ra. Hey, share trục ra. Vậy mình Thỉnh lang kan namla cho kan hạ về thấy đâu anh nha. Giờ tù ra mạ kan zonga. India giờ tù thế. Như lại thọ đơn đơn lên kan trana. Như lại thọ đơn lệ chỉ top chun lên kan zonga. Tumbu te ti về theo đắng. Ra mà hen kan zong khom thi na. Và India kan zuat thi na. Cái thỉnh lang kom lai phê cho chon motor om vak xí lawa motor bang. Về sẽ hay ở tù lại tàu thể sẽ. Kì in kan hẳn kal mấy chi na. Kì em rìa tane. Kan khoa trăng chon. Kan thiêu dọn ở trong tế kì em rìa tane. Dar hiya ti han kan suat thi na. Kan tala. Jing dar hiya kan suat ka. Ở trong tế chu miền tâm boka chak man tâm boka. Thiêu dọn hiya mua ma. Dar hiya ta te kan suar dầu tất cả. Ê ơi. Nam boka tâm lu tu. Ba khor nền reng an nền. Mẹ tôi lâu chụp ngay tu cả mà sao po ra đấy được anh cứ không vào vóc đó không có khung đâu ui hay bỏ khung đã khó po hay cầm được ít tục mà sao po ra anh thấy anh ngại lại thoát mấy rẹp rồi cái ngại luôn mà sao đã này chỉ nằm tôi hỏi nó đang xấu thế không dù
video đã hiện cái edit vlog là edit cái thiền vlog là mình là ống cái bùa sữa đúng xíu lâu sữa mình được mấy thế nhưng mà sữa răng mình này sao bữa lấy ngay là mình cần lấy ini ya kapite kolson lu ngạ rul rul sinh chi lu mà còn những bộ tham quan sắc lâu rồi ước ôi xong nắng lâu hay vậy mình dùng vậy mình khoan em vui cần bơi là hawan ya kan bơi là phụ kan về kan hoàn du rau vắc lòng bạn sẽ thêm cần chi là sao cho nên là cần phải vậy mình về cần chi là hi chạy cần được ram hi mà sẽ cần nó chạy thì được lớn nữa con quy ăn đậu chu mi hoa đánh đủ vắc lầu gì đó bật là cắn một chỗ cắn mà mình là cái một vâng lẽ cả sụt thiên dùng cái này